Ngainah Pu Kapliana Chawrang kawmna hun tha tak mai kan nei leh thei a, a lawmawm thin khawp mai a. Chuan kum thar lo awm tur hi hlim leh lawm taka hmang turin kan channel lo thlir tute zawng zawng duhsakna kan hlan chu a. Chuan kei hi kum lamah pawh ka la naupang a, hei ka inzir tan ve mek zel a kan channel te hi thungaih taka mi lo en sak hram hram turin ka rawn ngen leh tak meuh meuh chu a hei kei pawh hmasawn zel ka tum a ka inzir chho mek a ni tih kha min lo hriat sak hram hram dawn nia. Ka pu i dam maw? Aw dam e ka tha e. E a nih chuan mask te in hmang nuam em? E hei kan hmang nuam khawp mai. Chuan Hlimna beng bung phei chu kan tla lo na kan hmang nuam hlawm e. E e e a lo awm nasa a nih chu. Chuan maw? Aw. Pian leh murna te hi sawi thei ang em? Aw sawi thei e. Ka ka pa hi a hming chuan hi chuan kan sawi ngai lo va. A hming hi a sei deuh a maw? Aw. KT chhunga kan ti mai a, ka nu hi Hrangthangi a nia. Chuan Chalranga awm ve ve kan nih chu. Chuan tunah kum engzah vel nge i nih? Hei 68 kan ni tawh nih hi. E khai, upa ve leh tawh chuan i hrisel a tel a tha em? A tha e. Ka lawm khawp mai, Pathian zarah hei hrisel lam chu ka nei tha khawp mai. E hei ram te i vak thin tih kan hria, enge i tawn hriat ang chi te ngaihthlakna kan ngaithla thei ang em? A ngaithla thei mai ang chu. Umm. Anih chuan i hriat theih chinah sa hi enzah bawr vel nge i kah inrin? A nia hei YouTube ah te kan lo en ve hian mi hian an kap tam si kan kap tam ve vak mang si lo a, a sawi hi zahthlak awm mang aw ka lo ti deuh thin a. A ramva Kan ram bak tlai ang reng sei 160 kal a chin lo deuh a. Aw. Kan ram hian a zir lo bawk vei nen. Aw aw. I kap tam tak a lawm. Ka dan a ni e. Umm 160 vel chu tam tak a ni ringawt mai ni. Chuan sa i kah tam berin i khatah en en zah vel ngei kah ang. A ni khat han tih hian tlai khata kan han kah vei pahnih te hian ni deuh mai a han vah ni len ang chak chak hi ka nei lem lo a. Tin thingtlang pa kan nia zingah han thaw a, a zing taka han thaw a han tan te tin chhun lamah hna kan thawk a, tlai lama hawn pah tiang te hian ka ti tam ber chu a ni e. E e e a nih chu. Chuan savawm leh hei enge nghal chang kan tih ang chi vel te enzah bawr vel ngai ka ang. E A mak khawp mai, savawm hi pakhat chauh mai ka kap a. Sanghal lam hi chu ka kap nual a. Hei ka la Amara zawng a ngho tha lam ang hi ka kap ve lo a. A kah phei chu ka kap nual e. Ka za te. Ani chuan hei ram vak mi te in nia sa eng emaw zat hi kap tawh a, eng nge i faka hliam ang chi vel han chhui hau tak ang chi vel hi i neih ngei kan ring a, heng ho te hi a ngaihthlak thei nge em? A nei sa hi nia ka hliam lo khawp mai a. Aw. A mi pawh hian min fak viau mai a. Umm umm. Kan kah hi a hlawm tawp a ni lo pawh tlem te han chhui a, a lo thi ta leh mai hian ni deuh zel a. Umm. Ka hliam vak hi chu ka nei lo khawp mai. Umm. A nih chuan maw? Aw. Enge umm ram vak mi nih chuan zan tei rek thleng. I sachan mite kan nih chuan awm te kan nei thin a, enge i sachanna ang chi velah enge thawm hlauh awm ang chi ti tawh mai ang maw? Hetiang tawnhriat a tawng te hi tam tak hi pasal tha tam tak han kawm tawh zingah hian an awm nual a, tiang te hi i nei ve ngai em? A nei ve ang reng ka hlau chuang lo a, hlauh lam hi hlau hlauh hi ka nei lo khawp a. Aw aw a nih chu. A savawm kan kah tum a, a min rawn beih pawn tlan thiat hi ka tum lo hrim hrim ringawt mai a. Ei savawm chuan maw? Aw. E chumi chanchin chu ngaihthlak a va chak awm ve. Ne kan han sawi dawn em ni? E pawi miah lo aw le. Ni khat chu ka mak pa leh ka farnu an nupa in kan lei let lamah hnai zuk thawk teng min lawm rawn tia a chu kan han sawi tan nghal mai dawn em ni? Aw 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 a pawi lo aw. Aw chuan kan han chhuk thla kha ri bap ri kan han hria mi kan han hawi phei a sawlaiah sawn a nih saw kan tia hlai kung kung thum hi a tlar a zawi te mai hian ka lut phei kha ka mak papa kha ka hnungah mi rawn zui ve a ka bula rawn ding ve tho mai a kan ka duhna lai takah kah kan tum lai khan a chhuk dawn emaw chu ka tia a irvap kan tiang hi maw savawm te chu hei a irah hian vi ang deuh hian var a awm a chutiang laiah chuan kah kan tum deuh marawh chu a lo a hlai rah lo tlan a kha a lo inthliak buk deuh hlek avang khan chiang lutuk thei si lo. Ka hnaih kan hnaih viau mai a, a hei a in chung helaia in a liang fit kua kan tih hetiang in han ti la chutiang ang mai deuh anga hnaiah chuan ka va hnaih chil a. Chu chu kan kap kha a thum thla dat dat mai a. Chuan kan bek chho leh a, kawngah khan kan bek chho leh mai a. A, a te hmel em a i i zuk khawng thlu lawh lawng kan ti a. Kan zuk hnaih leh chu ah mi tal pe sen sun mai a fai kual rui mai hman tawh a. Eheu kan tia ah tiang a nih chuan silai mu hi ka nei tha lo em mai in lamah ka kah ruahna te hian thun ila hawng ila midang te pun ila kan tia. Chuan kan han thun a, kal peih peih khan kal ve ta hlawm a. Chuan kan han zuk thleng chu an ka ka thawh aw ka tihpuia te khan sawi ve mai anga hming tuman an hre lo tho vang a. Lalchhuanga nen hian kan hmasa thla a. Kan han chhui kha lut thla ta deuh zel a. Kham ko kan han thleng a, lungpawng ti hian a sezang kan tiang deuh hian a awm thla put a, chumi thut chiah bulah chuan then hung hi a buk deuh luai a, chumi inkarah tak mai chuan A lo bawk niin Lalchhuanga ka tih chu a hmasa zawk si a. A rawn phar, a rawn tho, a rawn phar hau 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 a rawn ti ta mai. Chuan Lalchhuanga chu tlan, a rawn tlan chhe chho a, Kei chu ka thu chawt mai a. Mi pel chho a Lalchhuanga chuan kham ko chung a lawn daih mai a. Ka thu ngal mai a, ka lo tin ngar mai a. Ka silaiin ka la hawlh pha lo deuh. Chutiang chuan mi rawn man hiat tum a, mi man ngam chi a bik si lo ka awm hmun ka lo thuin ka lo ti nghet tlat mai si a. Chuan le A lu ka kah dawn chuan a phu hluau hluau a, mi man tum tia han then hi maw? Chutiang an then velah chuan a lu kha ka kah thelh mai kha ka hlau hnai hle mahse an then a mi man tum an nih avang khan then lo lai ber a ka hriat a, helai a pum hnuai deuh Tai bawr an ka zuk kap ta. Thal tha leh ta thuai mai a, chuan midang kha lo kal zel a kha kan lo an lo la in nghak a then keini khan kan rawn kap rian rawn tlan thla leh a, kan han chhui thla leh chu a lo bawk leh a, mahse kan thawm ah a tlan chhe leh a, chuan Kan han insawh khawm deuh hlek khan, kan han inhmu khawm a, kan han awm khawm deuh tawh ah khan kan han chhui phei leh a, a ni hau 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 a rawn ti phei leh a, rawn phar phei leh a, kan paza te an lo tel ve nen paza phei chu a lum thla vak mai a a tun thleng kan la sawi a ni chung lai vel chu a hmun hma rem ka nau ka farnu nu kha chhuina chuan la tel ve nia a a savawm rawn bei emaw tia ka paza lum a ber chu a lo Hlau khawp mai a mahse ka paza lum khanin hlau han bek let leh kha an fel vak lo a ni. Kei kha hma lam ka pan thung a, ka hma mite khan tlan chhe leh chho tawh bawk si. Tawlh ka tum lo hrim hrim a, ka lo tin ngar mai a, kan kap leh a chuan hma lamah chuan a phei leh ta. Ka thelh pawn ka hre chuang lo. A tur a lo chhel hrim hrim niin ka hria savawm kha. Kah sual sawk sual lak loh te pawh a ni maithei a ni. Sa sawk sual lak loh hi an fei riau zel mai a maw? Nia, lo ni tur a ni. Chu vawikhat chauh kap ve kan ni tho a, engmah chiang em em chu mi kah dan chu ka hre lem lo va. Chuan kan han bei phei leh tur kha A upa ber paza chuan a naktuk a i bei ang. Chawhnu lamah chuan upa te pawn inhliam a awle an lo ti si a, i hawng mai ang u an ti a, kan haw ta ringawt mai a. A tukah chuan le thahnem tham deuhin kan kal thla leh. A lo na deuh ngang a ni, nat chu a piah lawk kan hmuh phak loh mai khan a bawk leh a, kan va ti tho leh kha kan han kap thuai thuai a, mahse zawi zawiin a chho a, kan chung phurh zawngin a kal si, keini kan phei zel a chuan A va kual ta ti hian a hnuk a rul chuk kan tih ang hian a zik zak ta a ni. Chung lam zawngin a kal si a. Keini hnuai lamah kan awm si a. Kan ri hup hup reng mai a. Chuan a thenin chhak lam an lo leh khalh a. An ri ta thuai thuai mai kha. Lo a thlang lama mi kha lo inring ro an ti. Thingkungah lawn ta hlauhna chuan mihring hi kan va lo chak em ka ti a. Rang mang khengin thingkungah an ban rang khawp hlawm mai a. Thing mar pawh ni sen lawn an chak khawp mai. Hlauhna tawh mihring kan lo chak hle mai ka tih phah hial zawk a ni. Chuan a thenin silai an lo hlauh. An tlan chhiatna silai te kan zawng leh Silai ka muan vak lo ni maw chu? Aw ni chu chhan sanga kan tia kha khan an kap leh kha a va kap fuh ta. Umm a tlu ta tia an haw haw chho a, an lawm khawp a. Chuan kan u Rothanga hian fei a keng a, kan khawh re re teng an tia. Hmun leh hmun an khawh a, a fei te chu ting a ting ter daih a ka va khawh leh rual an tia. A chuti bawk chuan a khawh tum te chu teuh loh zia chu. Chuan umm a sum khan teh deuh an ti a, pahnih an zuk teh dawn a, an let zo re re lo mai a, a lo lian khawp kha lo nia, tu pawh khan an sum ruk chuang deuh ti tih vek mai a. A lian thawkhat dawn nasa vawm. A lo lian a ni. Kan zuam ang a tir a mi ang kha. Tlakar chauh a kan hriat si a kha. Lo ni lo kan lo zuam sual dawn hle mai savawm hi a ka tih phah nghe nghe a. Chuan kan han phet darh ta a kan han hawng chho chu a kei chu min awl ta ringawt mai a kap tu pa ber na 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 chu a kan insawi sa chho a a ka kawm thlang pa hi kan sawi zel dawn a maw chutiang kan han tih dan vel chu. Aw aw e pawi reng reng lo aw. An insawi sa a an nu hi siampui a nia. Kan u van lawm an ah hlau thlang lamah mi kha lo inring rawn tih lai kan han lawn chu ah an nu hming lamin khawnge Siampui ka lawn dawn a ti chul mai a tih vel khan khan an insawi sa chho va a kan nui tawp tawp mai kan hlim khawp mai a. Kan hawng chu kan inpuiah hian kan han insem hlawm a, a khua hian an en kha a ni ber a. Tin khang hun lai kha ni e, forest te pawh an la awm engmah khatianga han khap leh i lo kha la awm vak lo va, khang tikhan zalen deuh mai khan kan la awm hlawm a. Tun ang boruak hi a ni tawh lo avang khan hlim tak maiin kan hawng thei ta a, chu chu kan savawm kah din hun chu a ni ber e. A hlauhawm, a hlauhawm dawn bawk sia, kawng leh lamah chuan a hlimawm phian dawn nih chu a ti rawh. E, kan hlim khawp mai. A chu Pu Pu Za a han lu han lum vel te a Nuihzat thlak an zawngin an sawi tawh si a, kan nui ham ham mai. Loh bawk nen, mang an bawk nen chuan maw kawng leh lamah chuan han pheh thluk meuh tawh chuan kawng leh lamah chuan a hlimawm riau zel a, a insawi sak leh ang chi te in maw. Tin, ka sakhi kah lam kan sawi ve leh dawn em ni? Aw aw e pawi lo aw. Vawiin khan a hei min rawn kawm tum an awm a ka ti a. Ka thiante ho in ei sak i sak i sakhi nu chal deuh kha sawi rawh mi pawn an hre duh ang an ti a. Aw. Sakhi ni si kha aw sakhi nu ni si kha a ki a nei tha riau mai a. Aw. Chu chu a ka kahna hmun bah dan leh kan tih dan vel te kan sawi dawn a ni ang. E a pawi miah lo ngaihthlak a chak awm khawp mai. Aw a nih kan sawi ang e aw. Aw awle awle. Khu keini khuaah chuan awn nu ram kan tih hi awn nu lui kan nei a. Kan u in lei let a neih kha a kam vel a ka ram a tih kha. Naute tinana min duhsakin min vah tir kan zuk neih kum hian tlai lamah keimahni awn nu ram kang kang kha kan ka pel chho thin a. Pathum pali emaw chu chungah chuan ka kap a, pakhat erawh thung chu kang hnuh kang a han hawl pha lem lo aniang chu Thlanvawng hi ka zuk chang teng ka tia a ka zuk chang thing pakhat chauh mai ka kham a ka ding ringawt mai channa te ngawm si lo a kang thawlh vek mai ziah Chuan hnah hi ka ak bawk a ni. Sakhi auh nan hian maw hnah te hi kan ak a, kan au a sakhi hram ang hian. Chuan nakinah chuan ni a liam tan tawh a, chutiang velah chuan rawn chho sen ta zan zan mai a, e khai a chal a lo chhuak e van tih zia tak em ka ti mai a, an rawn vau be par oh zual thanvawng par chu rawn ei chho ta malh malh mai a. Ka duhna lai taka rawn thlen khan kan kap ta a thal tawp mai a, chuan thim hmain khawnge chuti lai chu ka thlenpui hman teng tiin ka hnuk chho bawrh bawrh mai a ki ah hian kawngpui ka thleng a kawngpui ti mai ang kawng feh kawng kawngpui ber ang chu ih motor kalna ni lovin heng laiah chuan feh kawng kawngpui deuh hi a awm a chungah chuan ka han hnuk thleng kha hrui ka zawng a ah dan tur a ahna tur kha siam ka duh avang khan chuan kan tawn dawn a khawnge a ngho hi kan hmet hmasa teng ka ti a a ngho meh kan tum a a ngho ka hmu ta reng reng lo mai. Enga tinge pa ni sia ngo a neih loh te ka ti a. Mak ka ti khawp mai a. A khawnge a kap kan keu teng ka ti a, a kap kan keu a, a dang hrui leh a til vel lam kha A awm leh ta si lo. Aw. Mahni khan ka tawng ka tawng mai ni. Mak ka ti deuh avang khan. Aw. Te ka tia, a ka sakawh chu va mak e ka ti a. Chuan a mei kha chho zawng hian kan keu a, a nu a lo ni ta si a. E chhei! Ka ti mak kha ka ti khawp mai a. Keimah pawn chu mak tiin ka ka tawng ka tawng mai ni. Mahni hian ka tawng ngai lo khawp a. Chuan enga pawh ni se sawtah Pumala Pumalsawma thlamah kan dah phei teng ka ti a. Chuan ah pawh kha ka ak tui tawh lo a ni. Thil awm lo awm a lo ni si ei ti mai ang. Aw nia Sakhi hi a nu hian ki hi an nei vak lo tiraw? An nei lo hrim hrim a. Aw chu a mak dang. A mi vang khan mak kha ka ti ve deuh a ni. Aw. Chuan Ka ak phei zel a, Pu Malsawma thlamah chuan kan dah a, ka hawng ta, ka hawng kha kan kan in hi in lun tak mai ni in leng ngah kan nia. Enge hmui nei em an lo ti a, nei e, zan ka sakai a thiang hrep lovang ti ka ti ta ngawng ngawng mai khen vi za ang reng khawp mai tun hnuah phei chuan a Enge ni a ti a zuk la ro. A nu ni si ki nei tha deuh ka kap a malsawma thlamah ka dah ka ti a an phur khawp mai a mak a mak khan ti ve theuh mai a sakhi nuin a ki a neih kha tuman an lo la hmu ngai bawk lo te nen a An la hre ngai lo bawk nen hmuh chak khan an chuk tlan ta vat mai a, a thlen pawh an rawn thleng rang khawp mai. Aa kilometer thum ang bawr a niang a, a hlat lam kha. Enge a nih chu. Mahse an rawn thleng rang khawp mai. Chu chu An han en thin a, aa pu Kapan sakhi nu ni si chal deuh Kapan ten rawn en sup sup mai a, aa mak an ti ve ngang a ni. E a mak em a nih chu maw chutiang thil awm ngai lo ang deuh tho a nih chu a. Nia thil awm lo kha awm ngai lo kan tih kha a lo awm tlat mai ni. Aw a mak Ka kap ngei si a. Aw. A sa lam erawh chung chu tui loh na chu em em chu ka hre lem lo fa. Aw. A mak ve hran pa hrim hrim a chu chu kan share phawt ang a. Aw. A sa engmah danglamna han danglamna hran pa vel eng nge a tui lo deuh tiang pawh pakhat mah awm chuang loin. Awm chuang lo ve. A mak em a nih chu a keipawh chu chu ka vawi khat hriatna. Aw. A hei nia keimah pawh hian mak ka ti avang hian hman deuha police lo kal ho te pawh kan inkawm bawrh bawrh a, chung chu kan sawi chhuak a. Chu ka pu a nu a ni sia maw te hian an ti leh ringawt a. Ni e, fa pawh neih ka ring lo. Ha, enge hei sa te chuan hur lai chuan hur rim nam te chu a lo awm tan a, an hre em em a pa hian. Mahse an bawh ngam ka ring lo a ni ka ti a. A cher te kha te khawp mai a, chutiang ang chu a nia. Tin, a pa til te pawh a lo ni mai mai thei a ni tiraw, a mak danglam em em a ni. Chu nia, hei pawn a paka a kap hnuk chho bawrh bawrh mai kha ka ni sia, a paka kap khan nu a lo ni tlat mai sia. A mak ve viau a ni. Kha kha vawiin chuan i sawi lo mai ange engtia. Danglam em a ni chu. Chuan enge i saka ang chi ang velah hian maw? Engtin a? I saka hrim hrim ah hian engmaw hau tak ang chi emaw nangma chet chhiatna ang chi te hi engmaw sawi tur ngaihnawm deuh te hi i nei leh lo maw? Aw, nei hran em em lem lo chet chhiatna vak chu. Aw, ni a nih chuan maw? Aw. I saka sa engmaw zat i kap tawh. I saka ah hian enge hau tak hei saka ah chuan tam tak chu awlsam deuh ten kan kap a, tam tak chu harsa deuh ang ten hei kap kan chhuai chuan kan ti thin a. I saka ah hian enge hau tak i tih ber enge beih hau tak nge enge i tih ber? A chu nia, sa hi kan ngah em em lo hau tak em em han tih tur chu ka nei lem lo viau mai. Hemi ka sanghal nghal rul ka kah tum te kha kan zan beih ve khang te kha A hlauhawm viau rualin ka lo kap na bawk a, phui lutuk tur awm si loin hlauhawm tak den ve tak chuan a awm a, marawh chu chuti em em a hau tak chu awm chuang lem lo a, chutiang ni lo eng emaw thawm danglam tih ang vel ang te chu hriat phei chu ka hre tho bawk a. E e, chumi i thawm hriat ang vel chu Kan ngaithla thei nge em? Eng emaw? Kan han sawi dawn em ni? Aw nia, hei ram vak mi nih chuan zan tai rek thleng tak tak hi a chang chuan han vah a han tih hi a awm ve thin a maw? Aw. He ngaihthlak a chak awm khawp mai chu chu maw? A, umm, hei nia ramba hi ka taima ve bawk a, ka tuina a ni ve miau a. Aw. Chhung chhungte ruala pawh chaw tlai khat mah chhungte ruala ei lo hian ka kal hi a ni reng mai a. Nia. Chutiang ang chu ka tin hmun a nia. Tawn pawh hi le kei chuan engmah rap leh engemaw hi ka nei lem lo a. Ka thisen hian a ngam ve hrim hrim a. A sakhi ka kahna hmun kan sawi leh teng pakhat. Tlaiah a hma daihin thla hmasa ang vel daih angah khan ka en lawk a sim hlu ta nia. A pik ang reng chiah dai en chin hi ka nei a, a thlang daihah hian kawng bul mai te ah hian hlaikung pali panga lai hi a awm a, an thlak buk ah hian indawhna rem deuh mai a awm a, tah chuan ka in chhang ten tiang hi ka dawh ta. Chuan thlang lam atang khan a chan a rawn tlan tawh em? Ka ti ka han en dek dek a lo tlan viau tawh a, chuan ka chang ta a, tlaiah chuan khuan tlaia an rawn thim tan piah khan Sathawm a rawn kal thei ka hria, he lo chhuak dawn ngei mai ka tia. Ka lawm viau a, chuti lai chuan ka thlang lawk han hmuh mai theih si kha kawng a ni si a. A tlai tawh sia, thim tawh sia. Thlang lam atang khan an rawn hei ha chho ta tlat mai. A tupa nge maw kal ve mai mai chu sa thei hei loh ka thinlungah kha chuan aw ka rilru taka takah chuan min tih chiu sak nga min tih tlan sak nga tih ringawt kha ka rilru a awm a. Mara chu ka sakhi chan lo chhuak phei kha a thawm ri kha reh in a reh lo hrim hrim a, a rawn kal zel mai a. Thawm thawm pawh a ti tlan hran lo tihna a ni maw? Aw. Chuan a rawn hei ha a ka zawn a thlen te chuan kan zuk bih thin a engmah awm bawk si lo. Bawmak mai mai. Tumah hian kal ve vak ngam lo a ni khung kan zuk chetna tawh ang te chu pian vial deuh zel hi ka chet duhna a ni si a. Chuan a lo hnai zel a, a ka tih chu a tlan ta. Mi thup ang vel a ni e thim lam chu toina. Kan ngaithlak khan ka mil ringawt mai a, a ei tawh em tih hei a zawn awm anga a ei tawh tawh lo ang a kha. Ei tawh ka hriat khan ka kau a ka han chhun a, ka tih tak lai chu la rawn thleng tha lo na kan kap ta tho a. A rawn tlu thla ta han han mai a, ka chhuk a, kan tlem chu kan um zui thla kha kan khawng chhu ta deuh mai a, a patal ve tho chu a nia. Umm kawngah te chuan a ka a hmun a dan tur kha kan siam vel kha. Muangchangin ka rawn ti vel kha a ke lehlam khup bulah hian a lo bul lo ni ah lah kha rem lo em em mai a. Khawnge nichin khan hei han awm si a, hnu hi kan chhui chho leh reh reh teng ka tia. Kan chhui chho ngial a, sul pal kha ka pal thlang lam hawi zawng lo kha chu awm bawk si lo a, mak ka ti ve khawp mai kha kha. Umm, a mak ve em anih chu maw? Aw, kan haw chho a tia kan sul pal ri chhak lam zawngin sul hei, sul nem deuh chu kan kal zawngin a hawi zel a ni. Aw aw. Mahse thlang lam hlir a la rawn hawi tho mai a. Hei ha kha lo chho dup dup mai si a. A eng nge nen tih chu ka hre chuang miah lo a ni, chu zawng chu ka hriat dan chu a ni. Hnu hma leh engmah thil dang lampang a awm. Aw, he hnu pawh awm chuang lo. E, a ni mai ni Mak chu. ve deuh mai chu a ni. A hnuah engmah hriat chhunzawm leh awm leh bawk dawn i hre chhunzawm chuang lo tihna a ni maw? Aw, engmah hriat chhunzawm kha awm tawh lo ve reh a. A thil awm fahran chu ni dawn lo ni maw? Umm, kan mau put mi ami kha sawi rawh, chak lo ami te khian an lo te kan nu ten. Aw, e sawi rawh sawi rawh, min fahran reng reng suh aw. Kan sawi nghal zel mai dawn em ni a? Aw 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 sawi rawh sawi rawh. Helai thian inkawm ang deuh kan inkawm a nih mai lo chuan ka thiam ve vak lo a nia. A pawi lo aw. Thian inkawm ang kha, thian ho tih tih ang kha a ni mai maw? Aw, hei kan kawm kan kawt piah ah hian Pathara kan tia, chung nen chuan khawnge Maui zuk puang kan tia, khu lama mi dil mual lama mi zuk pu ten kan tia kan chhuk thla. Kan sah lai vel khan kan ral ah khan nau tap thawm ri ang deuh te a han rak engmaw ti deuh taka an tih kha a awm ta chul mai a. Chhun pachangah maw chu chu? Aw, a hei dar sawm bawr vel a ni a, sawm pakhat sawm leh chuan vel ni mai thei. Aw. Chutiang vel bawr angah chuan thawm kha rawn na khawp mai a, a khai savawmin mihring a bei ni angi ka ti ka kuk thuai thuai a. Aw. A ka thianpa lah chu patling ve meuh a ka hriat si khan Ka hlatah a lo awm ngam der lo mai. A ni mai mai chu. A rak dan kha mak deuh a maw? Ka zir thiam lo khatiang kha chu. A kung leh naupangah chuan patling leh patling lo pawhin hlauh zawng hi a lo inang lo khawp a maw? E, a kei chu hlauh em hi ka nei lo maw? Aw aw. Nia, khatiang ang tawi te te ang ni si ka tawn a ka ram bah vawi khat a tia han tawn zel a kha. Aw. A tawn te chu hei chu ka thil dang te pawh ka la nei tho a. Aw aw. Mahse hlauh zawng chu ka hlau lem lo chu ni. In va fiah lem chuang lo tihna a ni maw chu chu? E fiah ngaihna a awm lo. Ngaw ngaw a nia. Kan ral chu vangtlang leh ri i tual te inkal pawhna kawng kal thla hi a awm a. Chungah chuan nia a khatiang rak ri kha ka hriat ngai loh ve tho a ni ngei pawh. A chutiang a nia nge tih tur pawh chu ka hre chuang lem lo va. Aw, in mau putna pawh chu naupang kal theihna awm ang chi vel te a ni ve em? Eh, chu mi ram daih a nia rakna chu maw? Eh, a hla thawkhat eh, naupang pawh kal lo an lo tih hriat a ni maw a nih chu? Aw, kan inkar kha ramri lui thla chu ni mai a. Aw. A ral lehlam kha ngaw ropui hmun chho te lo nia. Ania khu lampang khua hrim hrim a kan pi pu te pawn thawm an hriatna reng mai hi ania chung ang te chu han sawi chhawn dawn chuan mi tawn lam ania. Mi tawn han sawi chhawn ang te chu sawi tur phei chu awm na. Aw. A nih chuan maw? Aw. Ma tawn ang chi eng eng emaw chu ka la ka tawng nual khai tih khang ho kha a kan ngaithla chhunzawm zel thei ang chu tiraw? A nia, kan sawi leh mai zel dawn em ni? Aw aw, a pawi miah lo aw. Umm. Hei mel khat mual kan tih hi Aw. Kan khan kawn lamah khuan mel khat mual tih a awm a, a chhakah hian mel lung a ding a. Chumi mual mawng chu Sinhlu hi a kung hi awm nuaih mai a, rah ang reng khawp a. Ka zuk chang ve kha sang deuh mai hian ka chang thin a. Eng nge ni Hling khang kan tih ang chi hi zam ngul mai a chung lerah chuan A bawk engmaw ler lam hian ka han chuang a, ka han chang thin a. Tlai khat chu ka hlawhchham tlaiin ka haw chho a, a thin hnuah ka chhu chho kha. Kawngpui a chhakah chuan kawngpui ih metal road kawngpui hi a awm a. Chumi ka thlen hma chuan a lehlam pang hi leipuiah te hian an vat a dam lam hi. Ka thlangah khan rawn hei han rawn awm ta mai. Tunge maw kal ve dawn chu le? Ka tia ka lo nghak ta lo. Ka nghak rei viau a. An lo chhuak lawk si lo a, a la hei ha tho si a. Aw, khawnge dai kan lo dai kal anga ka pel mi an nia min rawn kah palh hlauh thil ah ka light te kan lo ti eng anga kan lo khuh lui vel teng te ka tia chuan kawng bul lawkah chuan ka Inthiar kha ka awm a, a la hei ha reng a lo thlen chho hun daih tawh si khan la thleng chho bawk si lo a, a eng emaw ni mai mai chu ka kal hnu a ni tho si te ka tiat ka inthiar zo kha Kan nghak leh vang vang a, kan nghak leh vang vang kha a ngai tho a, khan a la hei ha tho mai a. A, khawnge ka thil nghah hi nghah chi pawh ni lo ni hi. Hawng chho la ni mai lawm ka ti a. Chumi zan vek chu a ni lo maw aw ka ti a. Kan khaw hmawr lampangah khuan a rawn rum chho ham ham mai a, tlangsam kawng hlui a ni thin a chu lai chu. Tlangsam te hian a awm thla deuh lik lek hlawm a, mihring lo kal chho chu ni se Hmuh mai tur chu a ni. Mahse, hmuh tur re re khan awm lo. A lo chhuahna tur tak pengah chuan ka ding a, ka lo nghak hi ka ti. A nghah chhuah tur reng reng hi awm si lo. A rawn hei ha chho rum hei chau tak A chhawk ngai awm ang taka han hei ha rum deuh hian a rawn ti si a. Umm, ka nghak rei tawh si a, hei pawh i nghah chi a ni hauh lo mai. Ka tia chulai chu kan khua hi kawng chhak leh kawng chung leh kawng thlang peng thuam zawn a ni ta maw? Lawk aw, tumi hma chuan room thawm i hriat chu awm hmun a sawn ve em? A rawn chho khan ka hre si a. Aw. Mahse ang rawn thei si lo ang chi a ni maw? Aw, ka zuk thlir ka zuk thlir. Hmuh mai thei tur chu a ni a, mahse a rawn rumna hmun leh ka awmna atang chuan tlangsam han tia hei phul thin ni vang khan phul kar tlangsam han ta zeuh zeuh te chu mihring te chu kan lang thuai a. Chutiang ang ah chuan a ni ber. A ka zuk dak thin a, ka nghak deuh reng nghah pawh khawnge Hei hei pawi nghah chi ni hauh lo mai. I haw chho mai teng ka tia. Kawng hi var ruak a, i mihring pawh lo kal se i zuk hmuh mai tur a ni. Kawng kawng hi a eng that deuh vek a. Thla thla eng deuh ni lo maw? Aw, a thla eng pawh ni lo, kawng hi eng ang reng khawp a, thim zing ve khan mahni hian kal chuan a hmuh thui ve theih khawp mai. Aw aw aw, a nih chu. Chu kan chawlh hmun kan tia khung lai phul thla hrim hrim khu a ni ta vek a, hei eng a nih chu Berina. Aw aw aw, ka hrethiam. Aw. Leh a kawng leh lamah chuan nangmah eng nge i hlau engmah nangmah danglamna Vak a awm lo tih dan maw han. E hlauh ka nei vak lo. Umm e kawng leh lamah chuan i huai. Ka ngawl tawt ve khawp thil eng emaw mai mai ah chuan fiah hi ka tum char char thil thawm ka hriat hi chuan fiah thei lo awm si chutiang pawh chu fiah thei bawk si lo a. Nia keini pawh chutiang sawi tak a chuan ka nau nen hian kan lui kalna ah hian chutiang i thawm hriat ang deuh chu kan hmaah hian kal an awm a kan lui kalna ah hian sangha kan kap a ka ti ang chiang khan phun bul bul a tawng hriat theih si lo hi kan um hrep tawh a kan hma kal si hi hmuh theih kan hmu thei bawk si lo a kan haw sat ringawt tawh a maw chutiang deuh lampang Nia khatiang kha thil awm awm thei tlat. Umm awm thei tlat tiang hi a mak ve thin khawp mai kei kei pawh vawi hnih Ball vel chu ka tawng tawng a chutiang chu maw? Aw. Mahse ang va fiah dawn pawn an mahni hmuh theih si loh, mahse an thawm chu hriat theih si ang hian maw? Aw. Awm hi awm ve tlat zel a. Umm.